ram tuk thla pawh ral ve chep tua khawawt zual pui re in zinghma tak taka thowa ei zawng thin tan chuan boruak a nuam tawh khawp mai wanglai hmang tan mek ke ni thian zaho pawh in kawppui tur kan zawng tan ve mek boka ka khawvel chu a nuam veng veng ni hian ka hria zing taka pangpar rim tui le a zuthlum tui em em te chu chimin kan mi duh zawng te kan melpa thina chhungkua kan dina fa kan neih hun atan ti in kan chenna tur tlang le mual him le nuam te kan lo chin chhia ro ve khiau hlama kan thian ho chuan in hlat lo te te a om mun rem zai kan rela kan phur lutuk chu kan phul chiam chiam thin tu khat chu kan thian zahovin lungkham nei lem lo takin khuwa kan chuana ni chuak siar siara chuan boruak thiang tak chu hi pin kan zuang phar na samaya par zuthlum dot pa in kan infiam nak naka chuti lai tak chuan tu emoni hian min lo en reng ti ka hre chuaka ka om dan le chizia apiang churem lo riau hian ka hre thar ta thut maya min lo thlir reng tu chu shelo derin infiam ngial ka han tuma ma se ka khor zo ta vek mai mangai na hual velin ka om ni in ka hria a ka biang mup mupa enge ti masak ber tur po shelo chuan ka thian te chu ril ru chan ve in ka koma kan infiam zo nu chuan kan om na zar le lama nula rual chu an nui hek hek renga an rak le chiam chiam thina ka chakna zong zong som kho min ka fa pan ta top maya enge ka fa soi tak po ko shelo reilo te a chuan ka hmu to a zonga du om ber mai chu ka bul hnai te a alo om ti ka sheta a ka sakin ka biang te chu asa veng venga amit fuk na lai a piang chu asa hem hem hian ka hria a zun chuan min zial a ruai ani ber mai ani nen chau chuan kan lo om to a ka thian te chu ra le lama an lo rak no nawa ti chuan chu mi tu boruak thiang nuam taka chuan dam chhunga ka koppui tur ka thlang felta ani chumini chuan ni lenga inzuin kan infiama limna le lomna chiar sen lo hian min tuam hlup hlupa kalung hi a oi hlia khuvel hi atop thei don to lo emo ka thi hialani tlai lama lo ni chuan atuka in hmule turin in kham lo takin kanin thla ta a atu khwa lo war chuan tuk dang a ya main ka thowa ka thian te po ngak zo lovin in motora kan in tiam na mun lampanin ka thlok tawang wanga ani chu lo thleng der to makkati in kalom box si chuan kanek loi sok soka ka kwa chung chunga tui ti takin chu par zu thlum tak chu kan dot khol khola in ngiang ria la tho in kan malam hun tur te kan soi do na kan in le lo din dan tur te kan fa te en kol dan tur te le ei zon na tur mun tha te kan soya kan hlim na chu van te ko te thik tham hialani chutia be se na a in kan sak don mek lai chuan ka beng bula hian thlina tak hi a thu deuh fuwa a chu mi rual tho chuan ka dar nge nga lungmong taka thu ka khovela ka hmangai ber chu aleng thladora a che thot boka ka vuan man lo ka zui watama se ka man talo leilama avir thla chuna anak le athla atanga thisen chuak ngoi ngoi chu ka hmana athla kile lam atle awangin tum sate ma se kalama aron thlok so thai bik lawani amita min be se na mel chuan min varun tak em na ti in achek tlok tloka chuti lai na ma tu ti thom alo ri buana man ruwa an nei tha in an lian sia keini a in ale tam takin an chak zok buk nen chan ngai na shelavin na kar tangin ka thlerenga thom nei lo turin zaizerin ka shila athi sen chua ka tang chuan a hliam chu an mai lo hle ti ka hai lo van nei thlak takin lungkara atol lu thai hlava azong tu ten rei ngial an zon no po in an hmu zo lova beidongin an hota ani an ho nu chuan ka thei angin ka boi soma pangpar zo te tulin ka nema anna tilu tok thlan tui bol chuak chiam te chu ka shok fai saka ka tong thlaman reng boka thlo pui tumin ka han be ngial na ka thei si lo ka om na chu a him lo em wangin du ang po in ka boi som thei lova ka thian te chu min chan turin local se ka ti em ema ma se anni po chu man ro thapui puya
sai mek an nia chu wangin ka beidon na wang chuan kamit tui atla ta hiala aru ka in shuk mol mol ba in kana puin mai tura ka lo ngai to chu ka ko a hle hle a tlai lam lo nia thing na ka ra ni a eng ser sera thina wanga kanin chen na ni a hnai ti ka sha ta wangin ka hnuk a ul theuh maya niliam mai tur chu ui em em in ka thlira ka kho har lu tuk chu ka in sum thei ta bik lo kamit tui a dir zung zunga ani pon karil ru shu thiamin a thap ve boka chutia kan cha don fei fei lai chuan mihring thawm a lo ri le nak naka thawm dim thei ang berin ka kala ma se van doi thlak takin naupang pakhat chuan min lo hmu ta tlat mai kan bi ruk na lam chu ron pan rok roka ke chu rang takin au chel chul chungin ka per kang dor dora ka thian no ve thung chu leya a pai chon chona a thanei zong zong sor khom ma se akal chak thai si lo chu no pang chuan a uma reilo te a pha amanta a makti le lomin a tre teng tunga au chul chul chungin in lam panin atlan ho von vona engtin tak tiang mo ti in ka thli renga aruk thei ang bera zuin an chetla mu thei na rem chang ka zong zela van nei siamin chu nau pang chu alo ngil nei hlau mai ka thian nu thlatliak le nak ru tliak rem ruma te chuan dam doi hnoin ti dam atum hle a ma se kan khosak dan reng reng a in an lo awangin ka thian nu chuan nuam atilawa thla abarin tal chhuah tumin ala bei fan fana an khung na bom tak ngial po a pel zo si lo chutia rei fe anin buai pui hnu chuan ka thian nu chu tap chaka da in meilum mamo an ringa ma se rei lo te a chuan meilum ai chung chuan a chhing riai riaya he khovel hi lo chhuah santa katan chuan ingkim mai hi mu mang angania thil thleng zong zong te po chu phua chopang mai arangani engtia om tur nge ti po ko sathiam to lo ka beng mup mopa ka chaw ngula pan tur lampo ko shelo nun na nei lo ang main ka om na nga ya chuan che chang lovin ka om renga ka thasui te po chu khonge ya om zo tak ni ka chaw ngoi ngoya ka thiriai riai ni in ka shia chutia mu mal lo ta ka rei fe ka om no chuan ka har chuak lol maya ka thian nu chu ka au chiam chiama min chang thei an om si lo leilam ka han bi chuan mi panau pang chuan leya alo phum don meka a top nan thi huamin ka su chuka arwang dai thler mai chu ka zuku a achala chuan ka fop zawa ka thlok son le ta ngala mi panau pang chuan ruang chu thatakin a phuma a than chunga chuan pangpar ada khongai ti hria taka thlir wang wang no chuan kalsan veta kalsan no chuan kan tlan dun thin par tlai zong par ngei chu thliakin a thlan leivunga chuan ka da ka mangai ringang che chu khovel ran mong lo tak chulung leng em emin kerle to ngai lo turin kol valen cham lam panin ka chu asan tanal nalani